Awle, Zofa Journal thlirtu nu leh pa, u leh nau ram chhung ram pawn in zavaiin helai tangin chibai an buk chauh a ni. Vawiinah hianin Pu Si Chhuanvawra kawmna kan han nei dawn a, Zo hnahthlak, Mizo awmzia te, Mizoram hemi chhak chhuak awmzia te pawh ni se lehkhabu tam tak bu 18 19 ih lehkhabu ah te khanin kan lo hmu ang a, a lo ziak nasa tawh a ni. Chumi piah lamah chawimawina te vawi tam a lo dawng tawh a. Kan lawmpui tak zet a, tunah hianin Pu Si Chhuanvawra hi kum 83 a hmang mek a ni. Awle, a hmasa berin ka pu i pian leh murna te, nangmah engtin nge inchhungkua boruak, nangmah chhungkua thil lam kha tlem a zawng i hmelhriatna min han neihsak thei ngem? Aw, kei hi Leithum khua piang ka nia. Ka nu chu Dar Rovi nia, ka pa chu Hrangthiau a ni a. Leithum khaw lal Pahualan au hmun atanga Leithuma Palam phalna a khua siam tura an chhuk khan chuta tang chuan ka pu Huala chu lal a lo ni ta a. Tichuan a fapa ka pu chu khuang khuang chung nungah a ni a. An amah chauh chu lehkha ziak leh chhiar thei awm chhun a nih avangin khawchhiarah lal fapa ni nain khawchhiarah a tang a. Tin a thih hnuin ka pa chauh chu kan khuaah lehkha ziak leh chhiar thei a nih avangin khawchhiarah a tang leh a ka pa chu. Tichuan, kum 1943 thleng khan 1920 vel atangin khawchhiarah a tang tihna a nih chu. Kei hi chu 1941 October ni 12 ah Leithum khuah chuan ka lo piang ve a. Kan unau chu nau a tet deuh laia thi te nen chuan 12 lai kan nia. Mahse, dam khawchhuak chu sawm ang deuh kan ni ang chu, chutiang chu kan ni. Tin, kei hi kei hian pa sawm ka nei a, pakhat chu a thi a, kum kua a nih laiin. A pawi hle mai. Chu chu. Ka fate dinhmun a ni a, ka fa pa upa ber chu Central Service ah hian IDS a nia, tunah Pune ah a awm mek a, a pension ve hnai tawh a ni. Chumi hnuai ami chu mipa pahnih an thi a, a hnuai leh ami chu Pastor a ni a, Reverend C Lalsanglura a ni a. A hnuaiah chuan hmeichhe panga an awm a, a hnuai a te berah mipa si sang zuala kan nei leh a, chu chu hei tunah kan in hnuaiah hian tihian kan awm ho va. Ani chu dawr kai a ni e, khawlaiah leh khitah khian dawr pahnih a nei a, dawr kai a ni. Tih mai kha a tawk mai awm e. Tin, tun hma chuan kan khuah chuan yma President te, KTP dintu te ka nia ve a. Mahse, aw, mahse Primary zirtirtu hna ka hmuh tak thuai vangin ka tang ta a. Naupang te la niin kum 14 leh thla riat leh ni thum ka niin Primary school zirtirtu hna ka thawk tan a. Tichuan kum riat ka thawh hnuin high school ka kal tha leh a, rambuai min ti sukuk avangin. Khang hun lai rambuai kha MNF a ni. Aw ni e, kha kha a nih avangin lunginah te ka tang ve ta hial a, ka tan chhuah hnuah Engemaw ti tiin ka exam ve leh a matric tichuan Champhai College zar zawin regular student angin mahse kal si lovin kan zawm ve a BA 1975 khan BA ka pass ve ta chauh a 77 ah Middle School Headmaster ah ka lut a tichuan khaw hrang hranga ka awm hnuin Aizawl Sikulpui kan tih Boys Middle School ah hian Headmaster niin ka lo pension ta a ni. Zirtirtu ka nih lai chuan Teachers Award, National Teachers Award ka hmu a, President chhuanawm tak Kamala khan min lo hlan a. Chumi hnuin Sanghnih 14 khan thu leh hla lama chawimawina sang, civil mite chawimawina sang Padma Shri Award hi min dawn tir ve leh a. Chung tin, chung ka dawn theih nan chuan Mizorama inelna, Mizoram pum huap, Mizo zawng zawng huap inelna vawi ruk ah ka tel a, vawi nga pakhatna ka ni a, vawi khat erawh chu pahnihna ka ni ve ta a ni. Chung te chu Chung a uat ka rawn phah theihna tur te zinga pakhat a ni mai thei e. Kum 2000 khan Sakchhuak pa hoin Mission Vengthlangah hian chaw kan ei khawm a. Tah chuan chuta kal khawm mi 22 te chuan Sakchhuak history zia ni se tha an ti a. Chumi lo ziak tur chuan kei min ruat ta a. Tichuan ka ziak ta a, 2001 August ni thum khan Laipui tlangah Pu Dunglena inah kan release ta a. Chu chu hei hi a ni a, Pu Zelian Chungnungan leh Pu Bualhrangan a chhut man an tum ve ve a. Chu chu pawisa tlem te kan thalna kan hmuh kir. Tlem te an hmuh tih loh chu pawisa pawh a thlawnin min pui ta tihna ang deuh a ni ta nih chu. A lawmawm hle mai hei, inzar ka zo a kei pawh ka la chhiar lo a, a chip chiarin ka chhiar leh dawn a hei, ka van nei lutuk min pe a. Ni e, tianga tui tak ten an lo nei a, an lo chhiar hi kan duh ber chu ni e. Chuan helai aw pial ral tih hemi rih dil, rih dil hemi i ziah vel hi engtik atang khan nge? Hei hi Language Committee sorkar in a din a, MBSE hnuaiah khian chutah chuan Mizo tawng ziah dan kan buaipui a, a buai berah ka tang a, a buatsaihtu berah Ka ṭan avangin chuti avang chuan lehkhabu ziah hi ka chawl a, chutia ka chawlh lai chuan ka hun ka khawhral nasa lutuk dawnin ka hria a, chumi kan tih kar lakah chuan 2015 khan hei hi kan buatsaih a ni. Rilrua lo lan dan angin kan ziak a ni ber a. A chhung thu awmzia chu hmana hmanlai khan chuanin rih dilah hian mihring thlarau hi kalin an hria a, chuvang chuan rih dil hian lung a ti leng em em a, Mizo zawng zawng rilru kha a hip a. Hmanlai kha chuan an ngaihtuah danin mithi an thih hian khumpuia mu ni ta se. A thih khan a lu dip atangin a thlarau kha chhuak a, tung chaw ah. Tung chaw atangin khan chhuk ah lawn chho va, khan chhuk a zawh thla a, thlang lam liang ah, thlang lam liang, kawmchar thlang lam liang tawp ah khan a chhuak ta a. A kal ta vang vang a, rihdil lam panin. Tichuan rihdil thlen hmain Mualkawi ram leh Kelkang ram inrihna laiah sawn lungrah buk, lungrah buk hmun a lo awm a. Chumi lungrah buk chu thlarau kal apiang khan an rap ta a. Hetia an han rah hian heti zawnga an rah, he lampang an rah khan hetian a ri khap a, chuan an pen leh hun khan he lam lo kang ta kha hetian a ri leh khap a. Khati khan lungrah buk an ti ta a. Chumi lungrah buk chuan rapa chuta tang chuan a kiangah hruai kawn an ti a. Hruai kawnah chuan mithi tawh thlarau te khan an lo hmuak a. Chu chu an kal leh ta zel a rih dil ah. Rih dil atanga an lo kir leh chuan An lo kir leh chuan khaw Khaw lamah khan thla thum vel hi an awm niin an ngai a. Mahni in mihring in velah te, dai velah te, lungphun velah te khangah khan an khawsa thin niin an hria a. Chuvangin thlai chi hrang hrang te, thei te, balhla te, thei te leh thlai rah chi hrang hrang te kha an chhiah thin chhangfun te nen. Chu an lo ei chuan hmu chuang lohna a an ngaihthatna a ni. Tichuan khatia an awm hnu khan Mizo in thi an ṭin ṭhin a, September thla ah hian chu chu mim kut thlan an ti a, tah chuan mim kut an hmang bawk a, chutia thi thi an ṭin hnu chuan ah thlarau chu kal leh ta a, rih dil ah chuan kal leh ta a ni. Khatia kal leh khan ah hring lang tlang a han chuang ta a. Khawvel pumpui mai hi a han thlir a, an ti a, mahse khawvel pumpui chu hre hek lo, Mizoram khua kha a ni ber ang chu. Kha khan han thlir a, lung a leng ta em em mai a, chuan chuta tang chuan thlarau a hruaitute khan an hruai leh ta a, hawilo par an tawn ta a, hawilo par an tawn tir Hnuah chuan hring hring lang tlang atanga hetia hring lang hmuh theih tuma dak vak vak kha a hawi lo par an tawn tir chinah chuan a hawi ta lo a, a kalna tur lamah kawng a kal ta a. Chu mahse a rilru a la cham reng a mihring ram kha. Chuvang chuan an va kal leh a. Lungloh tui an in leh ta a ni. Lungloh tui a lo awm a, han in takah kha chuan a rilru khan khawvel lam kha theihnghilh ta hmiah mai a. Tichuan Rihdil lam pan chuan a kal leh ta a. Tichuan Rihdil kiangah chuanin Pawla kawt hi a lo awm a. Pawla chuan Sairawkherh lianpui mai hi a nei a, artui tiat tiat hi saihlum a nei a. Chumi chuan mi. Pa pawh hmeichhia pawh nula ngai leh tlangval ngai lo, nula ngai lo leh tlangval ngai lo tawh phawt kha chu a lo perh phawt zel a, a perh kha kum thum a ngawt a, kum thum a pa na an ti a, a na em em mai a. Chuvang chuan Pawla kawt thlen kha an huphurh em em a, chuan Pawla kawt atang chuan mithi khua an lut ta a, mithi khua atangin hman atang tawh a, Ram lama thang chhuah leh in lama thang chhuah ten an nupa in pial ral an kai ang an lo tih thin kha. Pial ralah chuan faisa a chawm tur an ni a, hna an thawk lo va, nitin zu leh sa inin hun an hmang thin an tih kha. Pial ral atang chuan han kal leh ngai a, lung pial ret tep ralah pial ral khuah chuan an han lut ta bik a, an nupa zel khan an fate erawh chuan tel lo. An nupa chauhin an thleng a, khami pial ralah khan an han awm ta a, tah chuan faisa an chawm avang chuan buh den pawh ngai tawh lo a, hmeichhe hah fal bik na tur reng reng awm lo khan an lo awm ta a ni. Chu chutiang hmunah chuan khalai kha an kah an thleng a ni tiin an sawi a, chutia an sawi theihna chuan bul a nei ta a ni. Chutia an sawi theihna chuan bul a nei ta a, engtik atangin nge Rih dil kha an lo ngaih pawimawh tan tih kan ngaihtuah chuan Tuibual kua Thangluah ho an awm laiin Lalngowi pasal Lalngowi te nupa hi an awm a, tichuan an pa chu ramva ka rih dil lamah tichuan a thiante nen zanah buk a an mut lai chuan Mi an lo kal thawm hi an hre ta a, an rawn tawng nak nak a, an rawn tawng nak nak zingah chuan a nupui ngei mai kha an tawng ta a, awi a, ka thi ta thut sia, bual lovin min phum bawk sia, ka fate ho lah chu engmah ka hrilh lo a, Rappui chungchanga Bellam chhunga artui Pakua ka dah te kha an lo hrehawm si lo a, a chhe vek mai awm mai. Kawmchar favai vel chhunga sarep ka dah te pawh kha an lo hrehawm si lo va te a ti a ni. Chu an pa khan a lo hre kiau mai a mun hmun an khan. Chuan an kiang hnai va kal khan man a lo tum a, mahsela man tur a awm si lo a, a aw ringawt kha a hre si a. Tichuan an haw ta a. A tukah an han haw a, rap chung bel lam chhunga Sarep leh Favaia artui a dah te chu a ngai ang a sawi ang chiah chiah chuan a lo awm si a. Chu chuan ri dilah mihring thlarau an kal a ni tih rinna an nei ta a ni an ti a ni. Chu chuan a bu a bul a nia. Tichuan thlangtla Sailo ho thlangtla an lo chhoh khan Khi Tualtea te Lungdarah te khian East Lungdarah te Tualtea te hian an awm hlawm a, Tualtea hian Vanhnuai lian te an awm a, Lungdarah sawn Vuta khua te an awm a. Chung khua atang chuan Rihdil kam velah hian ram vakin an kal thin a. Chung a kal te chuan lungrah buk an rah lai te khan lo hre leh ta a, an thusawi te an lo hre ta zel a. Chuvang chuan Rihdilah chuan an kal ngei ngei a, hring lang tlangah te Lungloh tui te inin hawilo pa ten tawn tak tak niin an lo rin phah ta a ni. Chu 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 mithi kawng lama kawng ro a sutna chhan a ni ta a. Tichuan hmanlai khan pawla pawla kawt an thlen apiang khan nula leh tlangval kha mipa pawh hmeichhia pawh ngaih nei lo Va thi chu an thlarau kha Poland a lo perh tih kha a ni ta a. Khami hlauh vang khan mi tam takin mi in nul a ngaih tlat an tum ta a. Chuvang chuan englo khilai Tlungvela Tangluaia pawh an hla phuah a, Di nei lo Poland a sai an ti. Fam mai lamin sai bil tawh hlei lawng e, ka nem rang pu an tial ka di zawn na a lo ti a, nula a lo ngai ve ta a, pawl a la sai tawh dawn lo tih a phuah na a ni. Chutiang chuan an lo phuah ta a, chuan hmeichhia te pawh khan tlangval an ngaih loh chuan pawl a la sai dawn tho niin an lo inring a, chu chu kan Mizo mi hmasa te Reverend Zairema te, Pu Kezawla te ho te leh midang dang khan History an ziahin khatianga inngaihna kha leh tun hnuah Bilal Thangliana leh Sivan Lalawma ten an ziah khan khatianga nula ngaih tih kha Chawngchen zana nula thu, nula tlangval kap kha laka nula thu kha an ngai an tih vangin khatianga ngai kha a ni zawk ang, inngaih tak tak a ni lovang an lo ti a, mahse inngaih tak tak kha hmanlai khan an lo kawh tir a ni tih kha a ti lang ta a. Hmeichhia pawhin hla an lo phuah a, Poland Poland sai an hlauh ve avanga tlangval an ngaih thu an phuahna hla te pawh kha a lo awm ve ta nual mai a. Chu chu tun hnuah Kristianna in a han Vanram a han thlir then tak hnu pawh hian kan hlaphuahtu hmasa te chuan ri dil a kal phawt a, hring lang tlangah te chuang a, khawi lo par te tawn a, lung loh tui te in te te hlauh a, chumi hnua vanram lam pan tur angin an lo phuah phah ta a ni tih kha a ni a. Tichuan a hmingah pawh heti hian ri dil lem hi ri dil thlalak hi Hetah hian a kawmah kan chuan tir ta kalh a ni. Chu aia chipchiar a sawi tur chuan sei deuh sawi ngai awm e. Awm awm khawp mai. Thlarau khawvel, mihring khawvelah hian thlarau te an cheng a ni tih hi Lal Isua lo kal lai pawh khan a chiang viau awm e. Thlarau te nen mihring te hi he khawvelah hianin kan awm tlang a ni tih hi Bible ah pawh hianin Pathian thu hmang pawn kan lo hmu thei ang a. Amaherawh chu engtinge an kalkual dan kha Khami kha chu tuna ka pu ina rawn sawi kha an lo sawi dan leh an lo hriat dan kha a ni a, a tih dan a system zawng zawng kha chu Pathian lo bak chuan hre suh se. Enga pawh chu ni se a ngaihnawm hei an lo sawi thin a, hemi rih dil velah pawh hianin Duhlian group han ti la maw hengtiang ang mi hrang hrang zo hnahthlak te, peng hrang hrang te, pasal tha te, pi leh pu te, thlarau lenna te, A ni an ti a, a rih dil ah kha chu eng teh vak a va ni lo a, mahse khalaia kal chhan tam tak khan lunglenna te kha an lo nei ve thin a, a hmunah te hian i kal ve tawh reng reng em? E, vawi eng zah nge i kal hian eng nge i mitthla lo lang deuh ber thin? Vawi hnih lai ka kal ve tawh maw? A, lawngah te pawh kan chuang a, khi khan a dung tawp lam thleng hian kan va kal ve tawh a. A ka ngaihtuah thin chu khatih lai hmanlai khan sai te ramsial te Sanghal te pawh a hliam kha chu ri dil ah hian a tlan lut thin an ti a. Chuvangin khatiang ngho, sai ngho te, ramse ki te kha hnuaiah hian a awm mai awm mang emaw tih hi ka ngaihtuah thin a. Mahse kha hmana tuithiam ho Sairang ami te leh midang inkawp an luh vak khan a mawng tak tak khan zuk thleng kha a nia. Tah khan engmah an zuk hmu vak mang hlek lo mai a. Mahse khami ah khan i za ah za chuan a pawm chi ngem aw ka ti a keimah chuan. A ni tho mai. A chhan chu a mawng an va thleng tih kha an approve chiang ngei a, an dap chhuak fai vek tih kha. Ni e, an thlen lai khan thleng a ni ringawt a, an thlen loh An kal lohna laiah khan a awm tho mai thei. Tuna i rawn sawi Saingho boruak kha dawt a ni tih kha i va sawi thei suk ni lo maw? Thu dik te pawh a lo ni thei a, a hmun lai khanin thenthu ang khanin kan lo hriat ve bawk kha a lo ni a. Chuan hemi British hun lai khang tiangah khanin Japan ral lian ang hun lai velah khan pasal tha ni tam tak hnam dang ram dang kut a thi ai chuan tih ang khanin rih dilah khanin mual liam i Enge Zulu ta va boral ang deuh te khan thenthu kha awm ve nih nual ni. Khan tiangah khanin ka ni chuan tak tak nge kan hre chuang lo a, titi leng a niang chu. Chung tiangah chuanin enge khang tiang buaina mnf nena khami ram buai boruak velah te khan pasal tha te engtin nge tuan lo chai a, engtin nge khang tiangah i lo hriat ve dan tihna laiah khan mi han chhan sak thei nge. Khang lai mnf boruakah kha chuan rihdil bei tura kal te kha an kal a ni ringawt a, mnf nena an Chanchin an neih chu rih dil bei tur khan an kal a, mahse kha an lo kap hliam ta nual a, a chan chau zawk ah an tang a, a beitute kha. Chutiang bawkin khi lam Falam lamah pawh khan an a beitute chan kha tha lo zawk. Khami tum reng reng khan mnf Army ho, mna ho chan kha a tha lo, plan a tha tawk lo ni ngei tur a nia. Lo haw lam Singai leh Selawn vela an han an rawn um phak a, an han sawi sak leh dana te pawh khan an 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 fimkhur tawk lovin an inveng tha tawk lo a ni tih a lang deuhin ka hria maw. Tin, khami chiah kha mahni khan mi pakhatin ruihhlo an rawn tawrh hluarna chhan hi khalaia Burma sorkar thinrim thil tih a ni e ti an ti a, a ni thei mai awm mange te ka ti rum rum asin nghe nghe a. Rawn thung let na maw? Nia. Hemi chungchangah chuanin sawti lam Chhak lam leh thlang lam unaute yma nen te pawn NGO tang pawhin tan hei ai nasa tan rual chuanin nasa takin a dan theih dawn a ni. Chuanin eh ridil chungchang kha nih chuan kan duh tawk phawt mai dawn mi? Aw, ni sela thil pakhat thil pakhat sawi chak deuh tul tih deuh ka nei a, chu chu han sawi leh lawk ang aw. Chu chu Duhlian chungchang hi a ni. April ni 23 kumin khan INPR Hall ah khuan Mizo Academy of Letters in Foundation Day kan hmang a. Chumi chawhnu lamah chuan Duhlian tih thupui hi kan zir a. Doctor R Lalthaniana'n paper a siam a. Chu chu kan han zir a. Chuta tang chuan Duhlian thuah hianin kan lo vai ang reng. Riau mai hian ka hria a, chu chu tunah hian tlem tal han sawi hi ka chak deuh a. Teh reng mai. A chhan chu Duhlian tih hi mi tam takin a han hriat dan chuan hei Duhlian tawng tih lai tak velah hian Lusei tawng kan tih hi Tuna Mizo tawng kan tih hi a hma chuan Lusei tawng an tia, Lusei tawng chu a hma chuan Duhlian tawng an ti tih chu kan ral khat hriat deuh ruak a ni. Mahsela tute nge Duhlian hnam han tih te hian a hre chiang thiam phat ta lo kha an awm ta teuh mai a. Chuvangin mahniah pawh Doctorate degree nei te mithiam pui pui kha chumi seminar ah pawh chuan lo kal khawm mahse an lo hre lo viau mai ni hian ka hria maw. Hnamah hian a bo theih ve ang reng khawp mai. Nia. Duhlian tih hi chiang taka kan hriat ngai lai chu tukhuma sam zial tihna a ni. Tukhuma samzial zawng chiah hi Duhlianin a huam a maw? Tukhuma samzial ho lo zawng chu Duhliana an pelh ngai lo. Englai mahin Mizo history kan chhui tir zar zar pawh hian eng hun laiah mah khan Tukhuma samzial chauh lo chu Duhlian zing an chhiar ngai lo a ni. Chu chu hriat chian atan hian a tha in ka hria a. Example ah pawh hei ka sam hi ka zial ve thin tho. Helai a helai zial thin chuan chuan chu chu a ni leh midangin engtin nge an tih pawh chuan tah hian tah hian an zial a chhi pah ni lovin he helai hian a nia chuvangin hma laiin hma lam sam zial an lo ti thin a hma lam sam zial pawh chu Englo te khan an hming ka theihnghilh lawk sap pahnih Burma history ziaktu te khan Buangse an tih kha kawl tawng a ni maithei a kha kha hrum tihna a lo ni a maw kha kha G.A. Grierson-a pawh khan Pawi chuan hrum an nei tih kha lo ziak a, kha kha chin chin zinga Central chin an tih te zinga mi thenkhat khan ni tho a, Falam te, Lai te kha maw kha mi te pawh khan hrum an nei tih an lo ziak a. Chuan chu Tukhuma zial leh Chhipa sam zial an awm ta a, Chhipa sam zial chu Helai chhip tak tak ni lo mahse hma lam sam zial hmanlai chuan an ti a, tunlai chuan kan hre hrang tawh lo va. Chuvangin Punjabi kan hmuh khan helai an lo zial ve avang khan vai pawi te kan ti ta a ni. Vai pawi te kan tih chhan kha helaia hrum an neih vang chiah kha a ni. Helaia sam an zial vang chiah kha a ni ta. Chuan Mizo kha hnam thum lian pui puiah khan kan lo inthen ta a. Hnam khat hlawm hlawm khat chuan tukhumah sam an zial a, hlawm khat chuan hetah hian sam an zial a, chhipah sam hma lam sam zial kan ti a, hrum nei kan ti bawk a, pawi kan ti bawk a. Kum za liam ta thil a niang chu rei tawh awm e. E, teh reng ang chu a bul te chu. A pakhat leh chu sam phiar an ti a, chumi awmzia chu hmeichhia, hmeichhe sam sawisak dan an sawi ve lo, mipa, mipa tukhuma sam zial, mipa heta chhipa sam zial, mipa sam phiar, kha kha khami pathumah khan Mizo kha kan lo inthen a lo nia. Chu chu Pu Hrangthiau chuan Duhlian leh Taicheng leh Hrumtung an ni e a ti a. A thlahtu kha mite thlahtu hrang theuh kha tukhuma sam zial zawng thlahtu chu Duhlian a ni a. Chuan Chhipa sam zial zawng thlahtu chu Hrumtung a ni a. Samphiar ho, mipa samphiar ho thlahtu chu Taicheng a ni a. Taicheng a thlah te chu Paihte tiin an sawi a, Duhlian a ho kha maw? An ni Paihte khan Duhlian ho kha, Tuhuma Samzial ho kha Duhlian an ti a. Duhlian hian Chhipa Samzial kha pawi an ti a. Chhipa Samzial ho chuan Duhlian zawng kha Mar an ti a, mar an tih chu hmar an tihna a ni a, mar, hmar tihna ni lovin, north sawina ni lovin hmar, mar an ti a ni chuan Duhlian an lo sawi fiah lehna khan hmar tiin an sawi mai a, anmahni tak tak chuan mar an ti a ni. Khamit te pathum khan lo inthen ta phak a, tichuan Duhlian chu chhi samzial samphiar ni lo, chhipa samzial pawh ni lo, hnung lama samzial zawng zawng kha Duhlian an ni ta a ni tih kha ring taka sawi leh tlangau pui hi kan chak a ni. A chhan chu hnung lama samzial zawng zawng kha Duhlian an nia. Mahsela, kha kha an inhlawm khawm thei tawh lo va. Khitah Tio rala run leh Tio inkar an awm lai chuan an lo awm khawm deuhin a hrangin awm mahse a hun laiin an lo awm khawm deuh a. Khatia an awm khawm kha. an lo darh ta zel a, hnam te nau piang kha thlang an tla hmasa a, tichuan a hnu hnung berah Lusei ho an thlang an tla ta a, kha mite hlawm kha an nia. Chung chu Lusei kha a lar ber an ni a, chu mite zingah Duhlian zingah chuan Lusei te, Hmar te, Ralte te, maw Ngente te khang hnam Thahdo te pawh tukhumah sam an ziar an ti Thahdo hian. Chuvangin kha mite zawng zawng chumi awmzia sawi chianna chuan pawi leh paihte ni lo zawng zawng kha kha mite kha duhlian chu an ni tihna a ni ta a nih chu. A nih leh Hmar leh Ralte hi awzia an lo ti sia an ti a. Nia, an aw an tawng a dan tlat avangin An tawng a danglam tlat avangin awzi an lo ti ngei a, he mite hnam nih hi. Mahse, an tawng a kha awzi a ni mahse, tukhuma sam ziar an nih avangin duhlian an ni tho tho. Hnamah duhlian an nia, an tawngah awzi an ni ringawt a ni tih kha a nia. Chuvang chuan sawinawn leh ila pawi leh Paihte ni lo zawng zawng, paihte hnahthlak leh pawi hnahthlak ni lo zawng zawng, Mizo hnahthlak ni si, dang zawng zawng kha tukhuma sam zial vek an nih avangin duhlian an ni tih lai hi Thangtharin an hriat chian atan hian tha hlein ka hria a, chu chu Chutianga sawi theihna tur chuan sap ho thuziak te chhan tha tawk tam tak kan nei a. Chung zinga pakhat chu G.A. Grierson-a'n They call themselves Duhlian and their language Duhlian tawng a ti a ni. G.A. Grierson-a Linguistic Survey of India Volume 19 ziaktu khan chuti chuan Vol. 3-ah khan a ziak a. They call themselves Duhlian and their language Duhlian tawng a chiang lutuk ringawt mai te rawh chu. Anmahni chu Duhlian hnam an ni a, an tawng pawh Duhlian tawng a ti ta a nih chu. Chu aia chiang reng reng chuan tumah midang pawn an ziak lo. Tin, chiang ve deuh deuhin Cornel J. Shakespeare-a khan tarmita kan tih khan, Helaia kan bawrhsap khan a lo ziak bawk a, tin Zia Grierson-a te ziah hma hian 1992 Pu Buanga ten Mizoram an rawn thlen hma 1994 an lo thleng a, a hma kum hnih 1992 khan RB McCabe khan a lo ziak a. Duhlian tih DUH duh LIAN lian tiin a la ziak thiam lo va, DULIEN Dulian Dulian tih ang hian an lam a, chutiang chuan a ziak a. Chumi Dulian chu Mizorama hnam hlawm lian leh Lusei tawng hmangtute ho kha an ni e. Tiin a ziak a ni. Chuvangin khang te kha chiang em em a, chuvangin khang atang khan nichina kan sawi tak paihte hnahthlak leh pawi hnahthlak ni lo zawng zawng tukhum a sam zial zawng zawng kha duhlian an ni. Duhlian hnam an ni, duhlian tawng hmang an ni. Amaherawhchu duhlian tawng atangin A then chuan anmahni an tal rei tawh avangin an tawng a dang hlek hlek ta tih kha a ni a. An tal rei hmain Mar leh Ralte chu an tawng a lo danglam ta a. Chuvangin an tawng a lo danglam chinah chuan Awzia an lo ti ta an ni hnam hnih kha. Awzia an lo ti a, mahsela tukhuma sam zial tho an nih avangin Duhlian chu an la ni ta tho a. An tawngah awzia an ni ta a ni tih kha ka lai tak mai kha mi hian lo ngaithla in lo zir ngun se tha ka ti khawp mai a chu chu tun thlenga hemi thu ka zir a ka zirna atanga ka hmuh chhuah chu a ni a hemi ang tluk a chiang hian mi thenkhat chuan an la ziak bik lo niin ka hria a chuvang chuan Pawimawh ka ti hle mai hi. Awle, a bengvar thlak khawp mai. Khami Duhlian chanchinah pawh khanin Zo hnahthlak te chibil chi hrang hrang kha a la awm dawn lo a khang hun lai pathum rawn sawi ah khan tuna kan sawi mek tur kan khel tur chhak chhuak pawh la awm dawn lo va, Hualngo lusei pawh la awm dawn lo va, hetah lai pawh la awm dawn lo a, Zanet ngawn te pawh la awm dawn lo tihna a ni. Khami pathumah khanin an la cheng ho, khami unau thum kan ti dawn a mi, khami ah khan an la cheng ho a. Chutichuan Mizo fate pathum an han cheng ho khan tikhanin Pathianin ram tinah kal ula tikhanin khawvel luah khat ro an ti ang deuh khan Zohnahthlak te ina ram kan lo neih ve theih nana kan pi pu te kha tikhanin an lo tla darh ang deuh khan keimah chuan ngaihna ka lo neih ve a. Chumi ah chuanin Duhlian tawng hi tun hnai te a rawn piang an ti thin a, i rawn sawi dan kal hmangah chuan tawngkam upa tak a nih hmel a. A upa ber ang. Mizo Mizo tawng zingah hian pawi leh paite tawng ai pawhin a upa zawk ang a. Duhlian tawng atang hian pawi tawng a peng ang a, Duhlian tawng atang hian paihte tawng a peng a ni em em ang tih hi a rin chu rinawm a. Mahsela a chhan sawi tur, a inngahna tur thu hriat kan nei si lo a, kan sawi ngam lo a, dik tak chuan. Mahse a tirah chuan Duhlian tawng kha upa ber ang a, Duhlian tawng atangin Pawi tawng a peng ang a, Paihte tawng a peng leh ang a, Hmar tawng a peng leh ang a, Ralte tawng a peng leh ang a, khatiang khan thil a awm a nih chu a rinawm ber a ni. Chuan a lo rei hnuah chuan Thahdo te pawn tawng hran an lo nei ta, Vaiphei te pawn an nei a, chuan Sakechep te pawh in an nei a, khu Tripura lamah maw khati khan Pang te pawn an lo nei a, khatiang khan hnam hrang hrangin an lo pil rei tawh hnu chuan darlawng te pawn tawng an nei a, khati khan tawng hrang chu a lo piang leh zel a ni. Amaherawhchu chu khami hma khan tukhuma Sanghiara nia vangin Duhlian an lo ni tawh. Tawng hrang nei leh ta te pawh ni se hmanah chuan Duhlian an ni tawh tih kha a lai tak kha a ni. Pawimawh chu. Ni e, Duhlian ni lo kan tih ah te pawh khan Duhliana unau te khan lo nia. Ni e, ni tho tho e. Thlah khat khan lo chiang hle a ni. Chu chuan thlah khat kan nih zia Mizo hnahthlak kan tih hi kan lo ni vek a. Chu chu a chian zia chu China ka lehkhabu pakhat ah khan ka ziak nghe nghe a. Mizo hnahthlak kan tih hian Khami hnam hlawm lianpui kan kan sawi pathum te atanga chhuak reng reng kha a huam vek a ni tih kha ka ziak nghe nghe a ni maw? Ropui khang te pawh kha keini pawhin kan rawn zir chiang ve zel ang a. Chuanin hei min present mi chhak chhuak hemi lehkhabu i ziah hi ka la chhiar lo tak nana a hrawlpui ang chi nangmah ina min rawn thlifim sak la chumi ang tinge chhak chhuak hi an rawn awm theih tak tihna lai zawn a hi a zau thei ang berin min han sawi sak ve thei ngem. E chhak chhuak awmzia chu hemi ah hian thil sawi chian ngai deuh a awm a chu chu a hniam lam atang kan sawiin a chiang ber a. A hniam lam atang kan sawi chhoh chuan tunah hian Hualngo chu hnam li kan lo ni ta a, bo chung leh chal thleng leh cher put leh khup no an ni a. Chu chu chumi chungah chuan a pa kha mite khan an pa chu Hualngo a ni ta a ni. Hualngo a pa chu Darkima a ni a, Darkima pa chu Hualthana a ni a, Hualthana pa chu Seipuia a ni a. Seipuia pa kan sawi hian khawchhak lama thlahtu chhuitute nen kan sawi a inang lo tlat zel a. A inan loh chhan hi anni chuan Seipuia pa kha Sumpuia an ti a. Sumpuia pa chu Falam sawn, Tlaisun sawn tiin an insawi thin a ni. Chuvang chuan Tlaisun sawn nih leh Chin, Chin hnam peng nih kha an duh em avangin Falam lam hawiin thahtu an chhui a ni. Marawh chu heti lam Tiauthang lama mite chuan kan chhuiin Seipuia pa kha Sumpuia ti ve lovin Seipuia pa kha Tlahtea kan ti ta a. Tlahtea unau chu Khirhtea a nia. Khirhtea chuan fa pahnih Ngalsia leh Baichia a hring a. Tin, Tlahtea leh Khirhtea te hringtu chu Maua a ni ta a. Maua pa chu Chhakchhuaka a ni ta a. Chhakchhuaka pa chu Lusei a ni ta a ni. Chuvang chuan Chhakchhuaka kan tih hian Khirhte fate Ngalsi leh Baichi kha Chhakchhuaka an tel thei ta a. Chuan a hnuai leh ah Hualngo leh Hualhang an lo awm leh a, chuan Lunkhua an awm bawk a. Kha mi hnam nga kha, kha mi hnam nga. Mihring hming kha hnam Hnam hmingah ka kai zel. Hnam hming zawng zawng hi mihring hming a ni deuh vek mai ni. Mak deuh a ni. A ni lo chu tlem te a awm mai thei tih ang chauh a nia. Mihring hming zel kha hnam hmingah a lo chang thin. Lo inchhawm zel se tawh. Aw ni e. Sailo thlah te pawh sawi ta ila Zahmuaka an ti a. Zahmuaka fapa te chu Zadenga te, Thanglua te, Ribunga te, Rokhuma te maw kha Thangura te kha ti khan an ni ta, hnam hming vek kha an ni ta. Chumi hnuah a hnu hnu leh ah Sailo a lo piang a, Sailo pawh hnam hming a ni leh ta maw ka ti khan thlah bakah khan hnam hming lo piang kha chuvangin Pu Liangkhai pawn Lusei tih te pawh hi A thlah tu bul tak chu Luseia a ni ang, a ti. Mahse, Luseia a ni tih hriat chianna a awm lo vangin tuman kan pipute pawn an sawi chiah lo vangin Luseia kan ti bawr ngam lo a. Tin, chu Duhliana te pawh chu a thlah tu mihring kha Duhlian a lo nih vanga a thlah te kha Duhlian hnam lo pu ta an ni. Khang khan Vaiphei thlah chuan Vaiphei an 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 pu vek a maw? Khatiang khan thlah hrang hrang kha Chuaungo pawh Chuaungo a thlah te an nia, Chuauhang pawh Chuauhang a thlah te an nia, Hrangsa Aw, Hrahsel te pawh Hrahsel a thlah te an nia, kha kha tiang zel khan a lo awm tlat mai a ni. Umm. Awle, thlah chungchang kan han sawi a, chung zingah tuna chhak chhuak lo awm dan Kha bik kha han sawi kai leh ta ila chu Ka hetia sawi ngawt ngaihthlak chuan hriat piah har dawn em mai a. Hetah hian hetah hian chhak chhuak a awm ta a. Hetah hian a fapa Mau a awm ta a. Mau-a hian fapa pahnih a nei ta a, Khirtea leh Tlahtea. Khirtea thlah te kha hemi hnam hnih hi an ni ta a. Tlahtea thlah kha Hualngo te a la thlen hma khan thlah hrang hrang Seipuia te, Hualthana te, Darkima te zawh hnuah khan Hualngo leh Hualhang hian lo piang ta. Lunkhua hi Hualhang atang hian a peng chhawng bawk a, chuvangin hemi te hnam nga hian chhak chhuak an lo inti a, chuvang chuan Chhak chhuak hnam lianpui chuan hemi hnam nga hi a huam a. Hemi zingah hian hualngo chauh hi kan hnama kan chhiar bik chuan a dang zawng pali hi kan hnawl tihna a ni. Mahse, aw, chhak chhuak tia kan inchhal chuan hemi panga hi chhak chhuak vek kan ni si. Unau bik. Aw, unau bik kan ni a. A thlah te tho hnam dang pawh hian lo awm a ni. Mahse, chhak chhuak an inchhiar ve lo. Chung chu chhangte te maw, hnamte te, khang khang pawh kha a thlah thuah chuan chhak chhuak khan a thlah tho a ni. Mahse, chhak chhuak an inchhiar lo vangin chhak chhuak tih thei an ni lo, an ni ve lo. Mahse, hemi hnam nga hi chuan chhak chhuak an intih thap avangin An pu hming chhak chhuak. Aw, an pu hming chhak chhuak kha an hmang a ni, hemi hian. Tah hian Piural hi history ziaktute chuan chhak chhuak tih hi chhak lam ho tihna a ni e. Te an ti a, mihring hming a ni lo te an ti. Chu chu Buddha pa te pawn a ziah dan kha a ni a. Mahse, chhak chhuak tih hi chhak lam ho tihna ni dawn ta se tuten nge chhak lam ho lo ti ang? Thlang an tlakin thlang tla hmasa an unau ten chhak chhuak an lo ti a ni te an ti mai mai. Tute nge thlang tla hmasa an unaute chu tumah thlang tla hmasa an awm lo, chak chhuak zingah maw? Lusei zinga midang erawh chu an thlang an tla a, mahse kha mite kha kha mite khan chutah khatah chumi kumah chu mite chuan an lo vuah a ni tih sawi tur hre si lovin thlang lama an kalin. Chhak lam ho an lo ti a ni an ti a, a hnuah chhak chhuak an ti ta a ni tih ringawt kha chu history a tling lo a, khatiang kha chu history thu dikah hian an pawm ngai lo a ni. Chuvangin chumi zawm deuh chuan Pu Vanlawma ten Hualngo ho khan Sailo ho hnenah luh sum an pe a, thlang tlak ve dilin. Chutia luh sum an pek a, an phalsak hnu chuan thlang an lo tla ve ta a. Selisia awm lo ho chuan lo hmu sit a, chhak chhuak an tih ta tih an hlawh phah ta a ni te an ti a nih kha. Chuvang chuan khatiang thudik ni thei lo reng reng a kha. Hualngoin Tiau thlang an kaina turin Sailo hnenah luh sum an pe hek lo va. Mahse, Lalvunga thah thuah khan an in indo an tum mai avangin inrem nan sawi an tan a, chumi sawi tanah chuan thi leh dar an inpe ve ve zawk a. Sailo lamin Chemtah thi leh kalzang dar an pe a. Hualngo lamin, Chhakchhuak lamin Havawng dar leh kha kha an pe a. Chumi an inpek tawn ve ve chu inremna tura an inpek a nia, luh sum lam a ni lo. Chuvangin Vanlawma te hoin an uar chawp mai mai a, chuan Salmanga te sawi hria Pu Vanchhunga ten thlit dan an thiam tawh si lo va, khata Sailo ho lo hmuhsitna avanga an vuah chawp ni angin an lo sawi ve chhawng ta mai mai a ni. Chuvang chuan khang lai kha chu Inremna an lo awm zawk. Aw ni e, a hmain inremna an lo nei zawk a, Lalvunga thah thuah khan an buai tawh a, indo mai an duh a, mahse indo an Indo lohna tur an zawng ve a, Sailo lamin. Chuvang chuan an indo loh nan palai an intir a, ro lu rama indo van a kai lawm tih te pawh an lo sawi phah nghe nghe a. Chuvangin ro lu ran do van a kai a, an lo inrem leh ta a, thi leh dar an lo inpe ve ve a ni tih kha a nia. Chuvang chuan khawthlang lama tanga thlahtu chhuitute chuan Seipuia pa Tlahtea, Tlahtea pa Mava, Mava pa Chhakchhuaka tiin an chhui a. Khawchhak lama mite erawh chuan Seipuia pa Sumpuia, Sumpuia pa Sunhava, Sunhava pa Falama an tia, Falam sawn ni angin an insawi thin a ni. Chu chu a danglamna khawchhak lam chhui dan leh Tiauthlang lam chhui dan in an lohna chhan a ni. History lam hi va tih danglam lam ni lovin maw? Keimah ngaihdanah chuan sawi dan kha lo inang tak si loh chuan a hringtu nu khanin pasal pahnih nei hi aw tiin helai zawn ang a, zawhna awm thei tak pawh niin ka hria. A sawi dan khan ang tak si loh ah chuan maw? Mahse tu tu nge chung te hre chuang ang. Mahse anni chu ka rinhlelh thinna chu Burma sorkar-ah Hualngo registration kha nei an duh a, an neih theihna tur chuan chin nih, thisena chin nih kha an duh a, thisena chin an nih theih nan chuan Falam sawn nih kha pawi an til miah lo tlat a. Chu chu Sangkhat Zakua Sawmnga pariata Tahana Captain Dar Rokhuaia ina kan inkawm thin laia an sawi tawh kha a ni a, keimah ngei hi ni hnih min kawm ve a, chunga kan sawi tawh chu a nih avangin. A hnuah Butapa-in Hlamlira pa chu Luseia rawn ti thar ve leh mahse Sawmkua palia a ziah chauh a ni. Sawmkua pali hma lam khan Luseia an sawi ve ngai lo. Chuvang chuan an thil chhuina kha chin nia ngheh an duh avangin chin a nghet tak falam sawn nih kha an duh tlat mai a. Chuvangin thlahtu an sawi dan kha a danglam phah ta niin ka hria. An sawi kha a dik bik tihna engmah tuman an fiah thei lo. Khatah khan chin chungchangah khan chin chungchangah khan Burma ah hianin hemi member lo awm hma maw Burma tia record a lo awmna atang te pawh khanin Zohnahthlak te zawng zawng hi chin tia record vek kha a lo nia. Chin atanga hel a theih lo mi tumah Falam pawh. Ni se Chin atang an hel thei lo. Hual ngo e ngo lo ve Chin atang an hel thei lo khatah kha chuan. Khami ah kha chuanin Chin an duhna lai zawnah kha Burma kan lo nihna zawnah a ni te pawh a ni nga. Khami Chin chungchangah kha chuanin Zohnahthlak te zawng zawng hi Chin a min lo record vek a nia. Keini ai chuan min hrechiang vek ta. Burma sorkarin Chin chu khilai Chin Hills pawmpuia cheng te hnam kha nia a record tawh avangin a register tlat tawh avangin chu Chin hnam nihna nei ve tur chuan thisenah Falam an kai theih nan Falam sawn nih kha an hreh ta lo a ni. Keini lam khawthlang lama atanga thlahtu chhuitu te chuan Falam lam kha an thisen kan kai ve lo. A hranin Lusei thisen kha a lo kal zar zar mai a ni tih kha kan hriat dan a ni si a. Chuvang chuan a inang thei lo a ni e. Falam pawh kha hetah han chhui zel dawn chuan chu Duhlian lam nen Lusei leh Sailo te nen an lo inhnawih neih pawlh vek tho bawk sia. Khami zawnah khanin a Falam pawh kha a va hrang viau pawhin ka hre chuang lo a keimah chuan. Nia, a ni thei. Inneih pawlh na lai sawi hi chuan kan lo inzawm vek mai hnam zawng zawng hi. Intlat pawlh lo lutuk. A kila awm bik heng Thahro lam te leh Mara lam te nen te hi chuan ka pang nen te kan lo inhrang deuh a maw? A lai li a hetia incheng khawm zingah hi chuan inneih pawlh hi chu a lo awm deuh ve deuh vek mai. Awle, tikhanin vawiina kan inkawm chu kan duh tawk phawt mai anga kan hun te Pathian rem a tih chuanin kan inhmu chhunzawm leh tur a ngai ta ila. Chuanin ka pu Zofa te tanah Mizo fate tanah te pawh chah duh leh sawi duh te nei chuanin tawp ber nan hun kan inhawng a ni. Mizo fate in pum khatna tih hla hi ka lo phuah a, Paul sawmin tun thleng hian an la zir ta nghe nghe a. Chutah chuan sorkarin Burma ram leh India ram leh Bangladesh a Mizote min then darh thu te hi ka ziak a. Chu chutia min then darh tawh hnu a tuna Mizoram chhunga hnam thenkhatin intihhran an tum avanga pawi ka tih thu te ka phuah tel a ni. Tichuan tunah hian Burma rama chhunga Chin Chin Hills atang hian kan unaute raltlan hian lo kal nasa in tunah mai hian sipai leh sipai te pawh inkah thu te kan lo hria a, pawi ka ti hle mai a. Hetianga dam thinlung inhliam sakna lo thleng hi a dam mawh em mai a, chuvang chuan Pathianin hna thawh a, a la dam theih hram ka beisei a, amaherawhchu mihringte hian a dam lo chung pawh pan ser tur tal pawha a damna kan zawn a ngai a. Chuvangin tunah in an kara buaina awm reng reng hi tih reh tumin hemi lama tel te zawng zawng leh aw nei thei zawng zawng chuan theihtawp chhuah se ka duh a. Tuna an buaina hi a chhah lutuk a, sual sorkar khi ti hian a awm ta a, chumi hnuaiah hetah Su Suu Kyi Suu Kyi mi leh sa te kha duh leh a duhtu te kha democracy kha ti hian a bet reng mai bawk a, chumi democracy pawh behna hnuaiah chuan sual sorkar kem 2 khat hnuaiah khan Chin Hills kha a lo awm ta a. Chumi chumi hnuaia awm te chuan hetah hianin in in awpna tur an lo dap ve chhawng kha a ni ta a. A chhawng hnem tawh lutuk a, an an chunga delhtu hi a tam lutuk a, chuvang chuan an tan chet leh har viau ang a. Mahse chuti chung chuan khawvelah hian hmasawnna te hi a tawp. A hlauhawm si a, a tawp lohna turin zirna te, hriselna te, khatianga hausakna sum leh pai te khami khamiin an thawh chhuah hram hram theihna tura lo in enkawl tu pawl an han awm ta a. Department hrang hrang aiawha hnathawk tur te an lo inruat a, chung mite chu chuan theihtawpin an thawk a ni mai thei e. Mahse, theihtawpin an thawk a nih pawhin harsatna lianpui in a delh avangin an tan thil a harsa dawn a, mahse khami te aia pawimawh zawk chu a sipaia te khan nih avangin sipai leh sipai kha thinlung inhliam sakna a lo awm kha pawi lutuk a, a reh theihna turin that chhuah sela dawih zawk. Remna duh zawk mihring nih inchuh sela, thupha chawi sela, thupha chawi hi hreh lo sela, lo inrem tha leh hram hram se tih hi ka duhsak nasang ber a ni e. Ropui hle mai, ka pu lehkhabu tam tak a ziak chhuak a, lawmman award te lo dawng nasa chuan Zofate tana mi thahnem ngai tak Zofate tana mi hlu tak a ni pawhin ka hria a. Vawinia kan han inhmu thei hi a lawmawm tak zet a ni. Hi ka pu lehkhabu a ziah te a ni a, hei turu hem hem khawp mai han chhiar chhuah Hei leh hei hi drama drama a ni a, hei hi novel a ni a, saw lam atang sawn heti zawng a tian tiang aw kha kha drama a ni a. Hei hi MA Mizo hian an zir a, hei hi novel a ni a. Hei hi essay ka ziah thenkhat dahkhawmna a ni a. Burma Chanmari Chanmari YMA ten Hmeichhe pakhat pawngsual ang deuh chungchang atanga thil lo ri chhuakin a, Aizawl atanga Burma mi hnawhchhuah vek an tum lai khan inhnawhchhuah ri ngawt kha a tha lo tih UMA hnena lehkha ka thawn te. MTV in mi thenkhat An sawi sak nek nek a, tha lo deuh a, an ti a, rap awm deuh a, Mizo zinga an awm lai khan Synod Social Front Secretary hnenah hei khatiang chi kha ti reh tura dilna ka theh luh te a ni heng hi, chutiang awmna chu a ni a hei hi. Ropui hle mai. Hei hi hei hi ka hla phuah. Hmasa kho lawmman pakhatna panga pahnihna vawi khat ka lakna te tel a, chung chu hetah hian a certificate te pawh chuang vekin ti hian hetah hian a dah a. Hei leh hei hi Mizo tawng bik chungchang. Mizo tawng dictionary a ni a, hei hi double adverb bu a ni a, chuan. Kei pawhin Mizo tawng hi ka la zir nasa khawp mai. Hei hi Mizo hla chhuina a ni a, Mizo hla chhuina, hmanlai atanga tunlai, hmanlai hla leh tunlai hla. Hla do vel a tam ngawt lo maw? Enga? Hla do an tih te hi. A awm e, a awm a, khang kha. Tha deuh i tih hi pakhat tel han sak ve hnek hnek theih ngem le. Hla do chham i thiam em i? Nangmah zawk mawle, nangmah ziah aw. Enge that ber nia i hriat hla deuh. Hla deuh Mithi hla deuh kha chu ni lo se. Hei paihte tawng te in Sala te a awm a nih hi maw sahla tihna chuan pawi tawngin a awm bawk a pawi zai hrim hrim hi a awm a hei umm. Tikhan in kawp ta vek a. Aw kawp ta vek e tunlai hla pawh kan ziak tel a bawhhla hla do tih vel hi chu ka han chham ang maw. Hla do chham hi khawthlang lam helam Sailo lam khua hla do chham hi a nem duai mai a maw a nu a nu tlat mai a. I thu thu le hla do kha chu hla do a ni tawh miau bawk sia. Khawchhak lam Tiau kam lam leh Tiau ral a Hualngo ho velin a hla do kan chham hi chu a pa bik riau mai a. I duh duh kha min han cham sak. Sailian e, kei chu e, ka sen te tin e, sawnpual ka lai hriah nak e. Pa e, vek vek ah khan e. Pa chu a hriau che kan um e. A hriau che kan um e. Pa e, vek vek ah khan e. Pa chu a hriau che kan um e. Haw phung! A va nalh ve. Kan pasal tha te mitthla an lang chuai chuai thei lo. Heng pawi hla kan kum thlangpa in a fapa thi lungleng lutuk an sa thin te kha rilruai hian lo lang thin. Ni. Tap ta la nge nan khaw dung zung le mau rawn a i lam hlah tin ka chah an ti nge kha hian ka theihnghilh ve fo tawh mai maw i lam hlah tin chah lang ka nu le dan men zawng tap ta la nge Nan khuahmung zung le maurawn ah i lam hla tiin cahlang ka nu le darmen zong an han deuh hril lam deuh ala nia kha kha an han satlang ta midang nen khan maw ka tap ta lai nan khuahmung zung le maurawn ah lam hla tiin cahlang ka nu le darmen zong kha Hetiang hian ka lung hi ti lek. Tunlai kan nula thangthar zaithiam te pawh hian hla deuh te hi rawn nei vak vak thin se rap ringawt lo hian a tha ve ang reng viau mai thei. Kan tlangval laiin nula pakhatin dawt hniang sawi tha nangmah ngaiin Ka tap ko tin tling chunga a ti a, a nuam ve viau asin. A va ril dap dap ve. Chuan a dang teh hi. Aw, a dang hi. Sawi ve zeuh. Hei hi history lam a ni a. Hei hi hla thu hrilhfiahna. Muania hla ro hrilhfiahna ka tia hla rua hi. Hre lo an lo tam lutuk a, thu leh hla thiam pui pui pawh khan hla rua te an han tia, hla rua tih kha an lo hre mumal lo a, hming hian mi a bum a, min an lei lo phah sap niin ka hria a. E lo lei ro hei lo lei sak ro kan a hlawk thlak lutuk tlat. Chuan hei hi hei chu hei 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 zawng hi history lam hawi an ni a. Chhakchhuak history leh Zampui Manga hei aw Pial Ral leh Arvan Lawma leh kei tih hi hei Mizo thlang tlak thu hei hian China ram atanga Mizoram pel rawk a thlang hnam hrang hrangin an tlak dan ziahna chhuina a nia a ang hi chu Mizo history ziah zingah hian a la awm lo a ni. E khaia i ziak ropui dah dah hle mai. Hei hi khawhar hla a nia. Hla thluk inrem hi kan hre nasa khawp a. Mi a sang lai ber mi ho zawng te, sang lai ber saw zawng te, sang lai ber do kai te, re han kai leh te khang kha ka thlir hrang vek a. Khawharinah hian hei hi hemi lai tak hi sak chuan a dawtah hei hi sak a rem em em tihna a nia, khat khat a dawt leh zel kha a hlawmin a awm vek mai ni. Chuvangin miin an duh ve a, hei hi a awm a. Hei hi sawi ka duh chu Mizo tawng ziah dan tuna kan hman ber hi Language Committee, Mizo Language Committee an din khan sorkarin Group 1 na Secretary ka nia. Tichuan Engti kum vel nge niang? 26 kha a din. kum chu niin ka hria. 2006 maw? 2006 ah an din tan a, chu chu hei hi 2008 ah kan chhuah a. Hemi hi bu lina thlengin kan chhuah ta a. Mizo tawng zia dan hi hemi ah hian heta thu awm zawng zawng hi keima duan chhuah vek a ni. Ka thiante chuan chu ka hrilhfiah chawp, ka duan chhuah dan kha ka hrilhfiah chawp a. Tichuan Sap dictionary te engtin nge copy deuh deuh nge engtin nge copy lo, tih dan ve? Copy reng reng lo. Mizo tawng hi kan hman dan a hi, kan ziah dan hrang hrang hi kan hman mek a, a dik tawk lo te, tin kan hman mek a kan zawm loh zawm tur te, kan zawm thin zawm loh tur te khatiang keimah dap chhuah chawp vek a kan siam a ni. Hei bu chhuak hmasa ber a nia. Chuan a bu hnihna chhuak leh a, bu thumna chhuak leh a, a bu lina thleng ka chhuak a. Tunah chuan a aia lian Mizo Language Development Board a ding ta a. Chu chuan a thar a siam leh dawn a ni. Chuvangin hetiang lama hemi lo chhuak hian miten Mizo tawng thiam nia inhriat phahna a ni deuh ber a ni. Engmaw? Nia, chuan Mizo common language chu a lo awm ta a, 2006 chuan khami ah khan secretary mawi thawh. Aw ni e, a pawimawh em a khami chanchin te kha mi an sawi zau sak teh aw. A, chu 2006 ah an din a. Khawiah, khawiah nge meeting? Ang lo. MBSE kan ti a, Mizo ram Board of School Education hnuaiah khan an din a. Chu chuan mi hrang hrang kha a committee member turin a ruat ta a. Chuta a member tura ruat te zing atang chuan leh member ni lo pawh midang zing atanga sawm telin group pathumah min siam a. Group pakhat na chu Pu R Vanram Chhuang kha chairman a nia, secretary kei ka nia. Pu Darchhawna leh Pu Si Sangzuala leh Pu Lalthangfala te kha an pathumin member an nia. Khami te khan Mizo tawng zia dan hi buaipui rawh se an tia. Chumi chu kan buaipui ta a ni. Chu chu tah chuan zepnak emaw heta Thu awm zawng zawng hi keimaha duan chhuah vek, ka duan chhuah sa committee in chhiar chhuaka a pawm a ni. Chu chu. Hemi ah hianin Burma lamah hian literature ah hian kan hniam em em a, Mizo fate duhlian tawng kan han zir hian hrethiam tho si tawng fiah lo te, hrethiam tho si zia dik tawk lo te inzir tur kan ngah a ni. Keini pawh hi kan inzir nasa a ni. Chung tiangah pawh ni se heng tianga kum upa te tak tak hnam tana in han ding kawm thei a in la awm te hi keini tan chuan in chhuan ang viau in ka hria. A va lawmawm em. Chuan hemi a dang te hi chuan. Aw kha kha chu ka pa lehkhabu a ni a, hei hi 1978 khan chhuah a ni a. Chuan hei hi 2011 ah khan kan pa pa kan ziah zawh vek tawh kha a thih hnuah kan chhuah ta chauh a nih hi. Chuan kha kha chu Mizo tawng chhuina a ni a, hei hi Chief Minister Pu Lalthanhawla'n a release a. A va tha em. Hei hi Professor Thangbunga chuan MSc zirtirna ah hei hi ka hmanrua berah ka hmang a ti. Hei keini kan Burma chuan China ka rawn sawi tawh kha han sawi zawm deuh ila literature ah khan kan lo hniam ta Burma sorkar ah mahni tawng pawh zir lo mahni hnam history pawh hre lo khan kawl then thu leh kawl lehkha kha kan zir ngut ngut mai a ni. Chung tiang ah chuanin duhlian tawng hmang te hi rah beh kan ni a ni chep kan ni a ni. Chung tiang ah tun tun hnu ah Duhlian tawng te kan lo thiam, tawng thiam tam kha tha hrim hrim ta eng tawng pawh sap tawng leh vai tawng leh kawl tawng zir nan pawhin boarding sikul private sikul tha kan awm a, sum leh pai tam tak sengin tawng te pawh chu kan lo zir a, chu kan tawng thiam zel na chu kan thil tih Zofate khawvelah min puitu tha tak a lo ni ta a, Mizo tawng chungchangah pawh hian Central yma leh tuna Mizo zirlai pawl an tih hian. Keimahni hriat ve tawkah tun revolution rambuai chhungah pawh lehkhabu zirlaibu ang chin maw heng tiang ang a support na ang tein hmalakna an nei tih thawm te pawh kan lo hria a, lehkhabu te pawh an rawn thawn a, Mizo zirlai pawl te pawhin an rawn ti tha hle mai a. Mahse hei ai nasa in rawn ti mahse a tha hlei hlei kan duh khawp lo nasa. Salai tah han phai sawmi kham pat velah te pawh maw heng tiang ang Mizo tawng zirna i te pawh hi kan hriat fiah rual khanin kan ziak thiam anga kan tawng fiah phah dawn a tha dawn Ni e, ni e. A lawmawm. Chuanin helaia Mizo thangtlak thu hi hriat a chak awm hle mai, a tawi zawngin mi han mi han hrilh leh thei ngem hei ni chungchang. Ka sawi ang kha nia, keimah hian China ramah ka kal ang a, China tawng te ka zir ang a, Burma tawng ka zir bawk ang a, chhiar thei chhiar thei tawk tur talin tichuan Chuta tang chuan Mizo tobul hi ka zawng chhuak ang ka ti thin a, mahse ka hrisel tak lo avangin kal chi ka ni ta lo a. Chuti a nih chuan Sap ho in emaw Mizo in emaw Mizo history an ziah tawh zawng zawng en a, khatia China ram atanga Burma kal tlanga hetia Mizoram lo lut a Mizoram pel thleng a Mizo hnam hrang hrang te an kal tak dan kha thlang an lo tlak dan kha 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 ka ziak ta a ni. A bul lam chu mi tlem te Mizo history ziak tu hlui zawng zawng ho Pu Liangkhaia te, Pu Vanchhunga te, Pu Kezawla te, Pu Zatluanga te khatiang ho, Pu Hrangtheu te kha khang ziak ho leh Burma rama ni chin a ka sawi HLCA ho lehkhabu te khang kha tlawh chhanin H Lalrinawma te, Pu Bi Lalthangliana te khang kha tlawh chhanin an lehkhabu kha ka en ta a. Khang kha an sawi dan hrang hrang atang khan hetia an lo kal dan, China ram an rawn pel a an lo kal dan, Burma ram an lo luh dan, Burma ramah khawi ang nge an awm, Burma ram atangin engtinge Thantlang an lo kai, Thantlang atangin engtinge Runlui an kan, Runlui atangin engtinge Liantlangah an lo kai, Liantlanga an awm laiin engtinge a thleng, Liantlanga an awm hnuin tutenge Tiau kan thla hmasa. Chuan tute nge tlar kan thla hnuhnung chumi hnuah Mizoramah hian engtin nge an awm tak? Lal hrang hrang khua khawhua zawng zawng te ka ziak chhuak vek a tikhan hetah hian chutiang chuan ka ziak a ni. Aw hei hetah hianin i lehkha ziah phek 233 na leh phek 250 pahnihna inkarah Hualngo leh Zahau Tangdun leh Sailo ho indo vawi khatna an ti a rawn ti a. Hemi history chungchang hi a awm ve teuh ang a, Hualngo leh Zahau pawh unau te an lo tang dun a, an unau Sailo te an lo do tih kha a chiang ta em em a. Hemi ah hian kan pipu te history reng reng hi a mawi lo hi ka tihna lai hi a awm ve a ni. Pipu te va sawisel lam ni lovin maw Pathian kan hriat hma unau indo, unau inru, unau inthah hi an lo ching A lai kha chuan tuk thin a. Hnam leh hnam khan indo thin tlat a, chu chu a chhan a ni. I ziah hianin i mittui te hi tla ve thin lo maw? Pawi i tihna lai hi tam awm thin sin. Lo indo mahni leh mahni indo lo ila hei ai kan nasa in vai ai kan tam mai thei ni. Tiraw? Ka siam tawhna vel a nia. Ti hianin ka pu nena kan han inkawm kha chu kan han duh tawk anga, kan duh tawk tak tak tawh anga chuanin ih a bengvar thlak a beng leh ngaihtuahna pawh a tlai ngaihtuah a ti tam homework tha tak pawhin ka hria chuanin lehkhabu min pek te a nei a ka lawm tak zet a kan i hlawh viauin ka inhria vawiin chu hlawh tling piah lam thil a ni kei pawhin tikhan ka lo zir chhunzawm anga. Kei pawh ka lawm khawp mai min rawn tlawh a. E nangmah rawn hmuh kha kan rawn tum a Aizawlah ti hianin thawhpui thiante nen ti khanin kan rawn hmu hlul che a, i awm angem aw ka tia a dam a hrisel tha angem te kan lo tia chu chu kawngah chuan kan rawn titi bawrh bawrh a. Awle khati phawt khan. Ka hrisel lo thin a damdawiinah ka awm 20 20 pakhat kum thar atang khan chuan Kan damdawiin kan awm loh lai pawn kan in check up a maw? Ka hrisel lo thin a. Tunlai hi May thla atang khan ka hrisel deuh ta a. Ka zia awm khawp mai tunah hi. A lawmawm i lo hrisel lai tak a nia kan inkawm theih phah a. Ka pu. Hun remchang neih chuan la inkawm leh thei ni la. Ni e, ni e, sawi tur chu hei zawh chak te ka ngah khawp mai a, a vawi khatna chu kan han duh tawk hrih phawt ang a, chawlh hahdam te han chawlh hahdam ta la. Chuan ka pu kum 83 a hmang mek a, kum 84 a lut a tep tawh a. A la hrisel tunah pawh hianin engtin nge kawl tawng inah khat chu an tih maw eh amah pawh hianin a la in fit tha khep khep khawp mai ka pu Zofate tana rei tak min dampui sela tih hi duhsakna sang tak kan hlan a Zofate tana ro tha tak tak lehkhabu en nawn tur chhiar tur zir tur min hnawtchhiah thei hi a ropui kan ti tak zet a ni khati kha ni mai se a nih leh umm bai bai nen chu thlir tur te bai chu an lawm e. Umm hei hi ka pa Padmashree hei hi a a englo a certificate a nia Hindi a inziah hi chuan hei hi President Pranab Mukherjee hnen atanga a dawng lai a ni a kum khi 2014 a ni aw chuanin hei hi National Award a nia Teachers zirtirtu tha ram pum huapa lawmman a nih hi hei hi. A ropui hle mai. Lawmman hi eng eng emaw te te hi chu dawng ve maw khi thil chi hrang hrang hi. Hei hi. Khi khi ahh MAL ahh Mizo Academy of Letters te in an chawimawina hruaitu hlun te chawimawina tih ang chi te maw. Chuan khing khi chu Padmashree ho an chawimawina tih ang chi te aw khatiang ho khan a nih khi. A ropui lutuk e.